Hmasain Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hei vawiinah lai hmun atangin nangma thuchah puang turin kan han inbuatsaih a ni a. Mihring lam chuan tih theih chin te kan nei a, kan tih theih bak erawh Lalpa nangin Thlarau Thianghlimin malsawm la. He hun hi i ropuina tur atana Lalpa buatsaih ni ang ngeiin i thute hi Thlarauvin nangin malsawm la, ti nung la, a sawitu leh ngaithlatu ah nangin ropuina leh chawimawina pawh chang la kan duh a, kan hun leh keimahni i kut ropuia kan rawn inkawl tir a ni. Heng zawng zawng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin i khawngaihna kan dil e che. Amen. Leh hmasain Pathian thu lo ngaithla ila, Thuhriltu bungkhat chang hnih Pathian thu i lo ngaithla ang u. Thuhriltu chuan engmah lo mai mai, thil zawng zawng hi engmah lo mai a lo ni, a ti a. Pathianin a thu kan chhiar kan za tan malsawm rawh se. Vawiinah hian kan thupui atana kan ngaihtuah ho atana kan thlan chu engmah lo mai tih kha a ni dawn a. Tuna kan ngaihthlak tak ang khan thuhriltu hianin engmah lo mai, engmah lo mai mai, engmah lo tih hi thuhriltu buah hian kan hmu hnem hle mai a. Tum 25 zet he thu hi kan hmu a, Bible a lang zawng zawng 60 hi thuhriltu buah hian kan hmu a ni. Chuvang chuan thuhriltu ina a thupui ber chu engmah lo, engmah lo mai, engmah lo mai mai hi a ni e te pawh ti ila a dikin a rinawm awm e. Thil hi enge a nih kan hriat hma chuanin a hlu thin a ni. Tuna entir nan kan la kal ngai lohna hmuna kal te kan chak a, kan la hmuh ngai loh hmuh te kan chak a, kan la tih ngai loh tih chhin te kan chak a, ei tur pawh hi kan ei ngai loh te hi ei chhin kan chak tlangpui thin a ni. Chung zawng zawng chu enge a ni tih kan hriat a, kan hmuh a, kan ei a, kan kal tawh erawh chuan A hma ai khan khang ho kha a hlutna a hniam fo thin a, thil thenkhat phei chu a hma a kan lo beisei ai dih te khan kan rin ai te khan a lo haw va, a hlutna kha a hniam em em thin a, kan beisei a phak loh hi tam tak a awm deuh thin a ni. Mahse khang zawng zawng tuna kan han sawi tak zawng zawng kha Engmah lo atanga intan leh indin vek a ni a. Thil reng reng hi a awm hma hian, eng emaw a awm hma hian engmah lo hi a lo awm phawt thin a ni tih hi a chiang em em a ni. Hei number ah hian bial sap tawngin zero kan hria a, tin pakhat, one, kan hre bawk a. Bial hi han ngaihtuah ta ila Bial zero kan tih hianin amah chuan engmah hlutna a nei lo a ni. Engmah lo a ni, hlutna nei lo a ni bial kan tih hi. Amaherawh chu number dang nena an awm khawp erawh chuan kha bial kha a hlu hle thei thung a ni. Amah chauh chuan hlutna a nei lo va, mahse tuna entir nan number pakhat, one, kan tih hnungah hian bial pakhat hi dah ta ila, Amah chauha a awm laia hlutna nei lo, engmah ni lo kha number pakhat one hnunga kan dah chuan 10 a lo ni daih mai a, a hlutna kha a let tam takin a pung tihna a ni. Number pakhat hnungah khan bial pahnih ka dah phei chuan 100 a ni dawn a, number pakhat hnungah khan bial pathum ka dah phei chuan 10,000 a ni dawn tihna a ni a. Chutiang zel chuan number pakhat hnungah khan bial hi kan dah hnam kan dah hnem poh leh kha number hlutna kha a tam mai dawn tihna a ni. Amah chauva hlutna nei lo kha number dang hnunga kan dah chuan number hlu tak, tangkai tak a ni thei tihna a ni a. Amaherawhchu bial tihlutu kha number dang Number pakhat emaw, number dang eng pawh lo ni se, chung number dang a awm loh chuan bial khan amahin hlutna a nei lo tih erawh chu hriat reng tur a ni. Mihring hi Pathian thil siam zinga ropui ber a ni e an ti thin a, a dik pawhin a lang a. Mahse kan hlutna, mihring hlutna hi keimahni mihringah ni lovin min siamtuah zel hian a awm a ni tih kan hriat a pawimawh awm e. Keimahni mai chuan bial ang tho khan hlutna nei lo kan ni a. Mahse, bial pawh number dang hnunga a awm a, a hlu ang khan keini mihringte pawh hi min siamtu avanga hlu kan ni. Min siamtu avanga thil siam zinga ropui ber kan ni. Chuvang chuan mihring hi hlu tur chuan min siamtu Krista hnunga kan awm hian mihring hi kan hlu thin. Kan awmna tur, kan awmna a dik loh hian mihring hlutna hi a awm lo va. Kan awmna tur Krista hnung zela kan awm hian number dang hnunga bial a awm a, a hlu ang khan mihring hi kan lo hlu chauh a lo ni. Chuvang chuan kan hlutna Krista aia fakna te, chawimawina te, ropuina te kan beisei hian Krista hnungah ni lovin a hmaah kan awm tihna a ni a. Chutiang hunah chiah chuan mihring hi kan hlutna a bo mai ni lovin mihring hi kan lo mualpho fo thin a lo ni. Pathian leh mihring in ropui hleih zia hi sawi dawn ila thui deuh sawi tur a awmin a rinawm a, vawiinah hian kan sawi vek seng hauh lo vang a, amaherawh chu kan ngaihtuah zui atan pakhat chauh Pathian leh mihring in ropui hleih zia hi han sawi ta ila kan ngaihtuah zui thiamin a rinawm. Mizo in a thlasik kawng kan tih sap hovin Milky Way an tih khi Arsi bawr khawm tam em em mai a ni a, chu Milky Way-ah chuan kan chenna lei arsi pakhat pawh hi arsi bawr khawm tam tak zinga pakhat a ni a. Mithiamten an sawi dan chuan thlasik kawng kan tih arsi bawr khawmah khian arsi tluk leh dingawn zahnih atanga zali a awm an ti a, tam awm hle mai a. Tin, thlasik kawng khi a lian em em mai a, arsi bawr khawm a tam avang khan a lai hawlh tlang len zawng ringawt pawh khi eng anga chak hian kal ta ila kum nuai khatah a lai hawlh tlang khi kan kal tlang thei ang an ti a ni. Eng hi a kal chak hle mai a, second khat chhungin kilometre nuaih thum a thleng hman a ni. Chutiang ang hlir a chak chuan kal ta ila kum nuaih khatah thlasik kawng kan tih khi a lai hawlh tlang khi kan kal chhuak thei ang an ti a ni, mithiam ten. Chutiang khawp chuan khi Milky Way arsi bawr khawm thlasik kawng kan tih khi a lian a, khi van theng rengah khian Thlasik kawng aia lian zawk arsi bawr khawm khi eng emaw zat a la awm an la ti zui bawk a ni. Chutiang khawp chuan khi van theng reng kan tih, universe kan tih a khi a ropui a. Mithiamte hian tunah hian khi universe kan tih a khi van theng reng kan tih chanchin khi za a pakhat chauh la zir chhuakin an inhria a, za a 90 pakua phei chu an la hmuh chhuah lovah an ngai a ni. Chutiang khawpa ropui chu a ni a, chutiang khawpa ropui leh lian, zau leh tam siamtu chu Pathian a ni a. Chuta tang ringawt pawh chuan han ngaihtuah ila Pathian ropui tur zia, Pathian ropui leh a thil theih, a thil tih theih zia Mihringin a kan hriat phak loh tur zia chu kan ngaihtuah zui thiamin a rinawm a. Chutiang khawp chuan mihring leh Pathian hi kan inropui hleih a ni. Chuta tang chuan thil dang kan sawi hman lovah ngai ta ila kan ngaihtuah zui thiam tawh mai awm e. Eng emaw ni tur chuan engmah lo nih phawt a ngai kan ti a, nichina kan sawi tawh ang khan thil reng reng hi a lo awm a, eng emaw a nih hma hian engmah lo a ni hmasa a ni. Chuvang chuan engmah lo kan ni tih kan inhriat chian hian mihring pawh hi eng emaw kan ni dawn tihna a ni. Engmah ka ni lo tih ka inhriat hma hi chuan eng emaw Nih theihna a kha a awm lo. Keimah hi engmah ka ni lo a ni. Min siamtu Pathian Krista tel lo hi chuan engmah ka ni lo va, engmah ka ti thei lo a ni tih ka hriat thiam hma hi chuan mihring hian hma bak kan lo la ngah em em a. Nimahsela, min siamtu leh Krista tel lo va engmah kan nih loh zia kan inhriat hian eng emaw kan lo ni dawn tan tihna ang a lo ni a. Engemaw nia kan inhriat tlat hi chuan keimahnia mihringah Pathianin hna a thawk thei lo fo thin. Engmah lo kan ni tih kan inhriat chiah hian Pathianin keimahni kaltlangin hna a thawk thei a, thil ropui tak a ti chauh thin a ni. Eng emaw nia ka inhriat chhung chuan Pathian hnathawhna hi kha eng emaw nia inhriatna khan a lo dal fo thin a ni. Hruaitu ropui Mosia kan hria a, Faro fanua fapa vuah a nih lai, Aigupta ram finna zawng zawng a zir chhuah lai khan Pathianin a hmang reng reng lo a ni. Amaherawhchu a pu zawn beram venga Juda hovin a temple la kal tlak pawh an ngaih loh khawpa hna hniam a thawh lai khan Pathianin Mosia kha Aigupta ram atanga Israel fate hruai chhuak turin a ko tlat thung a ni. Engmah a nih tawh loh hnuah Pathianin a ko tihna a ni. Tirhkoh Paula chanchin pawh en ila, Rom mi Gamaliela ke bula sei lian, thiamna leh finna tam tak nei a ni a. Kristiante ti duh dahin a hmanhlel em em. Khang anga khawvel lama ropuina leh a thil tih theihna leh finna zawng zawng neia a awm lai khan Pathianin Paula a hmang lo. Mahse, Damaska daiah engin a chhun thlu a. Khua pawh hmu thei lova, engmah ti thei lo, kaih ngaia a awm tawh hnuah khan Pathianin Zentelte hnena chanchin tha puang turin Paula kha a hmang a ni. Heng Bible-a kan hmuh mi ropui tak tak te hi engmah an nih tawh loh hnuah zel Pathianin a kova a hmang. An nih bak pawh sawi dawn ila sawi belh tur tam tak an awm thei ang. Amaherawhchu kan sawi hman lovah ngai ila. Sakawr hi kan hria a, sawi zawi a nih hma chuan a chungah a chuan theih miah lo. A chuang apiang a thing thla zel a ni. Nimahsela sawi zawi a nih hnuah chuan ama thuin a awm tawh lo va, a pu thu thuin a awm tawh thin. Hetiang deuh hian mihring pawh hi sawi zawia kan awmna tur hian Kan chungah natna te, buaina te, harsatna te hi a lo thleng fo thin. Heng te hi vanduai vang vek ni lovin Pathian thu anga kan awm theihna tur leh Pathian duh anga kan awm theihna tura Pathianin a min sawi zawina hmanrua a ni fo thin a ni tih te pawh hi vawiinah hian zir chhuak thei la lawmawm ngawtin a rinawm. Kan tawrh ang midangina an tawrh loh avanga vannei bik emaw mi tawrh loh ang kan tawrh avanga vanduai bika inngaih tlat reng hi hringnun a ni lo. Chhan nei lo leh tul lovah emaw, kan mamawh lovah Pathianin buaina emaw, harsatna emaw, natna emaw hi kan chungah a thlen tir fo lo. Min sawi zawina hmanrua atana a hman chang te pawh a awm a, Kan rinna fiahna atana a hman chang te pawh a awm thin. Chhan nei zelin heng hi kan chungah a thleng a ni tih te hria ila. Hei Covid 19 hrileng avangin kum hnih vel khawvel a buai a, tunah tlemin boruak an zia awm a, a la reh hauh lo. Heng Covid 19 hrilen vanglai te pawh khan thenkhat hi chuan heng hrileng te hi Pathianin min hremna anga sawi mai tawk te pawh kha kan awm zauh zauh in ka hria a, nimahsela Pathian hremna hi a niin a rinawm lo a ni. Dan hnuaia awm kan ni tawh lova, khawngaihna hnuaia awm kan ni tawh a, khawngaihna hun tawp hma a mite hrem hi hmangaih Pathianin a a tum niin a rinawm loh a ni. Chuvang chuan heng Covid 19 hrileng te pawh hi chhan nei lovin Pathianin a len tir lovang, Pathian thu lo leh Pathian hriat lovin a leng lovang tih hi hria ila. Chu avang chuan a engamah hmaa a rehna tur ringawt maia kan tawngtai reng te pawh hi a inngaihtuah nawn leh deuh te pawh hi tha awm e. Reh se chu kan duh vek mai, nimahsela thil dang leng reng reng lova Hri rehna tur ringawt mai a tawngtai ai chuan he hri leng kal tlang hian Pathianin enge hnathawh a tum? He hri leng kal tlang hian Pathianin enge min zirtir a tum tih te pawh hi ngaihtuah tel a hun tawh te pawh hian a lang a ni. Pathianin a min zirtir a tum leh min hmuhtir a tum leh min hruai a tum dan lam reng reng ngaihtuah lova hri rehna tur ringawt mai a Pathian kar hi Ringtu puitling zawk te tih tur ni pawhin a lang lo a ni. Ringlotu tena an lo ti a ni erawh chuan kha chu a hriat thiam awm e. Ringtu kum eng emaw zat ringtu lo ni tawh tam tak ina a rehna tur ringawt mai vawiin thlenga kan la dil hi chu a hun tawh lo deuh te pawh hian kei kan hre deuh a. Kan hriatthiam loh thil lo thleng hi Pathian hnenah a chhan zawt a zawng lovin eng atan nge tih hi ngaihtuah zawk ila, chu chu kan lo dawnsawn dan tur ni te pawhin a lang a ni. Engmah lo mai tih thupui hmangtu Lal Solomona nun pawh hi han en ta ila, Lal ropui tak a nih zia te, a fin zia te kan hria a sawi tam a ngai lo. Nimahsela Lal ropui tak anga hriat a nih lai leh Lal fing ber anga hriat a nih a, ram dang atang atang pawha a hausakna te a finna te hre tura mi tam tak an lo kal lai khan a ram chhung kha han en ila, a ram mipuite tawrhna kha a nasa lutuk a ni. Chhawr luih sal tam tak a ram chhungah khan an awm a. Khang chhawr luih sal tam tak avanga Solomona kha hausa a ni. Chuvang chuan a phenah a ram mipuite khan an tuar nasa em em a ni. Nimahsela, Lal Solomona berina khang a hausakna te, a lalna te, ropui leh finna zawng zawng kha Pathian tel lo chuan engmah lo a ni tih an hriat chhuah chiah atang khan a ram chhung kha a ral muang a, a ram chhungah khan zalenna a awm a, a ram mipuite tawrhna pawh kha a nep a. Khata tang khan a ni Lal Solomona kha lal hrawn nuam tak, khua leh tuite tana lal tha tak a nih tak chauh ni. A hma zawng zawng, Pathian tel lovin khang zawng zawng kha engmah lo mai a ni tih a hriat hma kha chuan a khua leh tuite khan an tuar nasa em em tih a ni. Hei computer hi kan hria anga tunlaiah chuan kum upa lam pawh hian kan hria a, kan hmang tangkai a, kan thalai lam te phei hi chuan an hre chiang leh zualin an hmang nasa leh zual te pawh niin a lang a. Computer hianin hnathawhna atan hian hmanraw tangkai deuh mai a nei a, chu chu binary number an ti a. Chu binary number ah chuan number hi pahnih chiah a awm a, Chu chu zero bial kan tih leh one pakhat a ni. Binary number chuan number pahnih chauh a nei, zero leh one a ni. Binary number ah chuan number dang reng reng a tel thei lo tihna a nih chu. Tin, binary number chu number dang aiin a belh dan te pawh hi a danglam deuh a. Binary number ah chuan pakhat leh pakhat belh hian pahnih a chhuak lo va, pakhat leh pakhat belh hian one one, pakhat pahnih a chhuak a ni. 11 ni lovin pakhat pahnih, one one, a chhuak a ni. Tin, number pangngai kan belh chuan pakhat hlir pathum kan belh hian pathum a chhuak a, three a chhuak thin a. Nimahsela binary number ah chuan pakhat hlir pathum kan belh hian three chhuak lovin Uan hlir pathum a chhuak thin. Chu binary number ah chuan number pahnih chauh a awm thei a, zero leh one. Tin, binary number chu kan belh reng rengin number dang reng reng a chhuak thei lo a, zero leh one tho kha a chhuak a ni. Chutiang binary number hmang chuan computer kan tih hianin hna a thawk a, a hnathawhna hmanrua ber kha binary number hi a ni. He binary number ang hian kan nunah hian keimahni engmah ni lo bial zero leh kan hlutna Lal Isua one pakhat chauh hi awm sela. Khawvel thil chi hrang hrang te hian kan nitin nun hi min nekin min chim vel reng mah sela a chhuakah hi number dang ni lovin zero leh one keimah leh Lal Isua chauh hi a belh chhuak lo ni zel se a tha ngawtin a rinawm. Engmah lo kan ni tih kan inhriatna hian eng emaw kan nih theihna turin Pathian ṭih la a thupek te vawng rawh. Hei hi mi zawng zawng tih tur chu a ni mai tihah hian min hruai lut mawlh rawh se. Hei aia tih tur tha zawk, dik zawk, pawimawh zawk hi a lo awm lo a ni. Engmah lo kan ni tih kan inhriatna a kan tawp chuan engmah kan ni chuang lo vang. Fapa tlanbo chanchinah khan chu chu chiang takin kan hmu a ni. Vawk chawbel bula a inhriat chhuah a, fapa tlanbo a ni tih a inhriat chhuah khan a pa hnenah a kir a ni. Vawk chawbel bula a inhriat chhuah khan. A pa hnena kir lo khan awm reng se, fapa vuah a ni leh miah lo vang. Nimahsela a inhriat chhuah ve leh a pa hnenah a kir a. A pa hnenah ngaihdam a ni a dil a, tichuan fapa vuah a ni leh ta a ni. Keini pawh vawiina kan thusawi atang hian Lal Isua tel lo hian mihring hi engmah lo kan ni tih kan inhriat ringawt hi a tawk lo a ni. Engmah lo ka ni tih inhriat ringawt hi a tawk lo va, ka hlutna hi Lal Isua a ni tih ka hriat tel hi a ngai a. Chuta tang chauh chuan eng emaw ka ni dawn tihna a lo ni a. Chuvang chuan fapa tlan bo atang hian hei hi chiang takin ni a lang a ni. Engmah lo kan ni tih kan inhriat hnu hian kan tih tur chu Pathian ṭiah a thupek te kan zawm, kan vawn hi a lo ngai ta a lo ni. Pathianin a thu kan sawi te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.